Tuk chhuak nuam ule. Vawiin nunkawng hruaitu atan incheina tih kan ngaithla ho leh dawn a ni. A hmasain Petera lehkhathawn pakhatna bung thum, chang thum leh chang li thu hi lo ngaithla leh hmasa ila. In incheina chu pawn lam incheina, samphiar te, rangkachak thi awrh te, silhfena inthuam te chu ni lovin thinlunga mihring thuruk chu rilru thuhnuai rawlh leh nunnem silhfen chhe thei lova inthuam ni zawk rawh se. Chu chu Pathian mithmuhin a hlu em em a ni. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Mizo te hi kan pi leh pu te kum sangkhat leh sangkhat zanga inkar vela run leh tiau inkara an awm lai khan hmeichhia insiap suap an inbel a, mipa in hnawkhal an inbel a. Kum 1994 chanchin tha a lo luh atangin fashion thar a lo piang kan ti thei ang. Kan changkang ta khawp mai. Vawiinah chuan branded thawmhnaw nen, sap kan tih ho nena kan fashion te chu a inpawl khat ta hle mai a. Chutiang ang chuan insumdawn tawnna globalization kan tih avang hianin Khawvel ram tin ah hianin kan incheina hi a inang khat ta pat mai a ni. Fashion ah kan sang zel a, model kan han tih te pawh kan nei ve ta nual mai. Fashion designer te pawh kan nei ta nual a, khawvel kalphung hmasawnna in a ken zing ami business item pakhat a nih avangin dan cha emaw khap beh theih pawh a ni lo va. Fashion hi a thang chak a. Kan thawmhnaw te hi kum hnih thum hnuah chuan a hlui zung zung ta mai a nih hi. Kan celebrity neih chhun zaithiam leh film star ho a uat semni khuaah pawh kan fashion hian sap ho lifestyle a pawl phak tan mek a. Sexy tak tak te a thawmhnaw khuh mang lo te hianin Khawlaiah te pawh kan chhuak ve ta. Kan incheina hian kan chhung lam nun zia min pho lan sak a, pawn lama lan mawi leh lan sexy kan tumna chuan kan thinlung ten awmzia min tar lan sak a, kan changkana hian sex a ti zalen ta tlat an ti e an ti a ni. A tak tak a nih chuan pawn lama lan mawi kan tumna tam tak hi chu mi zawng zawngah ni lo mah sela, mi thenkhatah chuan kan mawi lohna bul a nih hmel ta viau a ni. Ezekiel-a bung 23 chang 26 leh 28 inkar thu kan en chuan pawn lam incheina ngawt a chilh a, Chhung lam thinlung ui reng reng mai te kha Lalpan a kham ta a, heti hian a ti a ni. I silhfen te an hlihsak bawk ang chia, i incheina mawi tak te chu an la bo vang. I hurna leh Aigupta ram atanga i nawh chi zawrhna chu an tihban sak ang chia, chutichuan an lamah i mit i len tawh lo vang a, Aigupta ram chu I hre reng ngai tawh lo vang, Lalpa Pathian chuan heti hian a ti si a, Ngai rawh, i huat tak, i rilrua i mi ngei zawng tak te kut ngeiah chuan ka man tir ang che, a han ti mai a nih chu. A huphurh awm teh asin. Lalpa duhzawng, chhunglam mawina, dikna, rinawmna leh thatna leh thinlung thianghlimna leh hmangaihna tel lo chuan kan duh loh ber Setana salah Lalpan kan inhmuh chhuah theihna turin Setana kut thak hnaih nana a min dah hreh lo tih hi helai thuah hian chiang takin kan hmu a, ringtute tan fimkhur a va tha em? Mi tam tak chuan cheng zanga te hi thawh chhuah harsa an ti a, inhlawhna tur remchang te hian hmu lo va, bawrhsawmna avanga inhlawh thei lo te pawhin an awm thin a. Tunlai fashion huangah erawh chuanin eng tham mah a ni tawh lo. Chuvangin ringtu chuan pawn lam lang theia lan mawi leh lan it awm kan tumna hi bansan hlek hlek ila, Kan reality kan nihna tak tak pho langin thawmhnaw man to aia kan neih chhun ang ang hi fai sela, uluk ila, simple zahawm leh mawi tawk i zawng hram hram zel ang u. Pathian thu chuan ringtute chu khawvel mite aia kan danglam tur thu a sawi a. Kan incheina pawh pawn lam lang thei samphiar te, rangkachak thi awrh te, silhfena inthuamna dress lam te ni lovin rilru thuhnuai rawlhna leh nunnem, zaidamna leh Lalpa hriatna leh amah ṭihna te hi ringtute chuan kan mawipui ber zawk a ni tih hi min tarlan sak a, chu chu Lalpa mithmuhin a hlu em em a ni a ti a ni. Tukinah hian hei hi kan tawngtaina lo ni se ka van duh em? Khawvel sum tinreng leh lunghlu ka dil lo che. Lalpa nawmsakna ka dil lo che. Rilru mawi tha leh hlu tak chuan min thuam la, ka chetzia hi pangpar angin lantir ang che. Duham lo turin min pui la, khawvel mit meng lo turin min pui la, khawngaihna ngah mi midang tana awm ni turin min siam ang che tiin Lalpa hnenah inhlan ila, kan pawn lam incheina aiin kan chhung lam hi kan mawipui zawk tih hria ila, chhung lam nun uluk chuang si loa pawn lama inchei Parh vak hian mi nunah thu a sawi chuang lo va, an ei loh tawk lek hianin kan lang chhuak thei zawk a ni. Chuvang chuan chhung lam mawina hian pawn lam incheina tha vak lo mah sela, mi hmuhah zahawmna min pe a, mi mit hmuhah min ti mawi zawk a ni tih kha tukinah hian i ngaihtuah thar leh ila, incheina kan tih hian Ringtu nunah chuan pawn lam incheina aiin chhung lam incheina takna nun Krista zarah hei hi kan inthuamna tur a ni a. Tin, Lalpan kan inthuamna tur atana min pek hrim hrim hi pawn lam lang thei fashion ni lovin Krista Isua chuanin inthuam ulangin tiin min hrilh a. Kan fashion tur chu ringtu nunah chuan Krista a ni tur a ni. Lalpan a thu kan zatan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian i khawngaihna changin incheina tih thupui hmangin i thuchah tawite kan lo ngaithla leh ta. Kan hrethiam e. Khawngaih takin he thuchah tawite hi a ngaithlatute tan hian malsawm ang che. Min hmangaihtu Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen.